Zo thon thong ai non channel chuan kan lo lawm a chu khawng ai min lo subscribe sak vek turin kan mi tak mi chu ni e man lai hian khopa kata hian ui pakhat lian zet mai hi oma sa hi a du em maya in sang a han sai tur zong in avak lor rin alut kwal thin ani mi bol hlo boma an saru pai te an kom chara an saru pai te chu azong ruk thina nikhat chu engma ei tur mu zo lawa aril cham chu akal kwala chutia ngai to nei mang lova akal lai chuan chu akal na kong chu khopui pan na kong ani ti a heta a chuta chuan ei tur a hmu ol sam jok mana ti be sein khopui akal chu atum ta a khopui chunga han luta ui chuan bazar mun pui a pan ngal wanga dor pui mun chu a han fang kwala sajorna dor zon a thleng ta hlol maya sajorna dor hnung lama chuan alut ruzal zala chuta chuan saru a ti hring la bet cheuh hi a hmuta a chu saru chu a hap thoya a tlan pui ta wang maya khopui pon lam panin a tlan zela nakina chuan luite hi awa thlenga leilona chuan a lona an hoi kwal vela tuma a hmulawa helai hi hmun ral muang tuma omlo na ni hi kasa min chu pui tur ui dang po an om mia lo mai mihring la an om hek lova tuma ti buai lovin ke ei theidu ne a han ti a chu leilon zim taka chuan a lawng kaya ral le lama kai tumin a zo a leilon a zo lai tak chuan tui chu a zubi duka ui dang pakhat loading reng mai hi zum muta tuta mak ati hle maya chu ui chuan saru hi alo pu ve vu mai le ngala ama thla ti kha hремя lo ni chu a thlir vunga kawa hanwa nei te lulem karila tramna sasia saru pakhat mai chu ka puar pui zo lowanga a saru khu kan chu sak ti ang a han ti a ui chu ti thaina han ngur khum dona chutia aka an vela chuan saru chu tuya atlari bora a phone bial hlura ui po chu a mu thei talawa ui chuan a thlak takin keima saru nei sa ngei po ka chan ta ni hi enge ka ti le ta kang ui pakhatala kha a saru ne na pilbo ta dai mai boxia khoya nge mo abo thut thei chule ati a ti chuan ui pakhat lo lan le mai nga chuanin a thu taran meya nakin dewa chuan tui phone che po chu lo re ta a ti chuan ama thla chu tuya azumu le thei ta a hemi chum hi chuan ui khan saru lo putalawa ti hian ngai to a awa fingrawe sarua sabet zong kha a5 veka ka saru po kha a zo ta veka ni hi engtik ni emo chuan ka saru min chu saka wang hian engjir lai emo chu kala zirtir kho panga han ti thlaroka a thin rim khop maya lungnur takin chu ui palian zet du am tak mai chu ang kholam panin akal ta nuwa ama sape lai nge a chan ta dei chu a win a che dan zir lo wang ani ti a hria a in chhir em mai ani a thozir tir chu ma ni thil ne lung oi kan zir tur ani kan du am lua ta wang hian thil tam ta kan du nge po kan chan thin ani ti min zir tir ani alo top le ta he channel hi a hianin thon thong ai non deuh zirtir nei charon da zel tum ni a khawng ai taka min lo ngai hlut sak zel tur le min lo subscribe sak le zel turin in khawng ai na kan ron dil tak me